US thlen atangin ka rilru a lian ve em em a, ka awm rei tawh tel a, a lian a pung a zau telh telh a ni tih a chuvang chuan ka chak em em a, hun min ruat a hniam pawh ka hnial lem lo va, ka lawm a, sawi thiam leh thiam lo lampang chu Pathian thu a nia, Lalpan malsawm tur a ngai a, chhan Bible chang ka rawn chhiar a ni. Mathaia chu kan hriat tlang lo em em kha nu tan 31 atanga 33 chuti chuan enge ka ei ang emaw enge ka in ang emaw eng sin nge ka awm ang emaw tih lungkham suh u. Zentel ten chung zawng zawng chu an zawng thin a ni. Chung zawng zawng chu in mamawh tih in pa vana min a hre reng a ni. A ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u tichuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn cheu nia tih hi. Bible ah pawh zawng hmasa turin thil dang kan zawng hmasa thin a, keini chuanin mahse Pathian thu ringtu kan nih chuanin Lalpa'n kan zawng hmasak tur min lo hrilh sa tawh a, tah hian michina kan thupuiah khan Lalpa laka kan rochan fanau te tih khan kan pe a, nimahsela fanau te thahnem ngaihna ngaih thahnem ngaihna lian lutuk avangin nu leh pa lam te kha sawi nasa zawk a sawi kha ka rilru a rawn lian zawk a. Tih thupui pawh thlak dawn nge mawle te kan ti a, mahsela a inang tho a, fanau te enkawl turin Pathianin hemi kan fanau rochan fanau min pek hi Lalpa laka kan rochan fanau te tiin min pe Lalpa'n min pek a ni tih hi chu kan chiang ve a, kan rochan a ni tih hi chu nimahse min pe a, kan mawhphurhna lian tak mai pawh hi Lalpa'n mawhphurhna lian tak pawh hi min rawn pe tel nghal a, a enkawl hna kha. Enkawl duh te chuanin an hriselna lampang te leh lehkha zirna lampang te, nitin an ei leh in te kha mi ringawt atanah ni loin Lalpan a duh chhan ber chu a hnena kan hruai lehna turin a leh a hnena hruai leh turin Lalpan ka khamawh hun a min pe. Hmun hrang hranga rawngbawlna te hi a tha lo ka ti lo a, hmun lam te vei kan vei hmasa thin a, mahni chhungkua mahni fate ai hian hmun dang hi kan vei enge kan ti kan vei kan daih thin a, kan fate kan hamchhiah thin a. Chu chu a pawi em em ka ti a, hei hianin he ram kan han thlen ah phei chuanin rilru a lian leh zual a, fanaute kan mawhphurhna hi a rit a rin zia hi nu leh pa ten kan hriat a pawimawh a, zirna lamah kan kal tir a, a tawk kan ti mai a, nitina eng nge kan tih ang thil sual an ti lem loh chuanin zirna lama an kalna an an puitlinna tur kha kan ngai pawimawh hmasa a, chu ai chuanin Lalpa'n chung zirna pawh chu a pawimawh lo tihna ni loin kan Pathianin a ngaih pawimawh hmasa ber zawk chu A ram leh felna tih a ni. Chuvang chuan a ram leh felna kan fate zirtir turin a zirtirtu nu leh pa te hi enge kan an ang aw tih hi ka ngaihtuah a. Keimahni hian kan fate vei turin a veina nun nei turin keimahni hian thlarau mit vangna hi a tul zawk. Thlarau mit avang pawh chuan kan fate nun hi a thim nge a var nge tih pawh kan hre tawh dawn lo. Chuvang nu leh pa te hianin Mizo hianin a letling zawngin thil kan kan ti zawk a ti mai kan ti te dawn a letling kan ti dawn kan fate hi an tet lai hianin thil sual an a tih hma hian thil sual an tih loh vangin kan ngaih a tha kan dah tawp ti khanin kan awm tir a Sunday school ah kan kal tir ve a Sunday school ah chawlhni ah vawikhat darkar khat te amaw darkar khat a chan ve emaw lek khan zirtirtu tan an lo zirtir a Kha kha kan ring tawp mai a, in lama chhunzawm leh tih leh kha kan tum tawh lo, kan dah a, an rawn len an rawn len a, kan thu kan duh duh a, kan thu chuan awm lai chuanin kan rilru a hahdam a, kan ngaih a tha ti khan kan en liam a, an rawn len an rawn lian a, nakinah reh an rawn tleirawl chho a, thil eng eng emaw an tih thil tha lo eng emaw thu awih awmna te te emaw an rawn tih chhoh chinah kan harh ve chauh a, mahse Pathian lama tawngtai a kaihhruai a hnekin tawngkam tha lo lo ten kan ang khum leh bawk si a, Pathian malsawmna leh Kan fate hi thlarau lamah hma sawn turin, Pathian hnena thleng turin engtin nge nu leh pa te hian kawng hi a bo zawngin kan kalpui zawk thin a. Chuvang chuan kan fate hi an rawn lian, an rawn nula, an rawn tlangval, kan thu loin an rawn awm a, mipa nih chuan enge ruihhlo lam te, zu leh sa lamah an rawn kal a, kan thin a rem a, kan ang tawm tawn a, mahse chung hunah chuanin kan la harh thei chuang lo thin hi chu chu a pawimawh em em a, chuvangin Nu leh pate kan fate kan enkawlna ah hianin pawimawh a, chuan keini Burma ramah phei chuanin matric pass tur te sikul kan kal a, matric pass tur ringawt pawh hian nuaih tel ten kan kal tir a ni. Nuaih telin border ah kan awm tir kan tih a nei pawn an awm tir a nei lo pawn mi lei kha chung chung te pawn mi te puk chawpin border ah kan han indah ve a matric pass turin. A pawimawh tho matric pass chu khawvel kan zirna leh kan kal lan zel turah chuan thil pawimawh a ni. Nimahse kan fate tana. Chu zat zat kan sen phak chuanin an thlarau tanah hianin engzat nge aw kan sen? Kan fate tanin rinna thlai chi te engzat nge kan tuh a? Tichuan engtin nge Pathian lam an kal theihna turin enge thlai chi tuh emaw eng emaw camping lamah te emaw engtin nge engtiang khawpin nge kan fate kan buaipui tih kha keimahni lam hianin kan ngaihtuah a, kan fate a pawimawh em em mai a ni. Engvang nge tih chuanin nu leh pa te kan ni a, hei thalai te pawn nu leh pa nih loh vangin min lo ngaihtuah a, nakinah nu leh pa kan ni a, nangni ho pawh inhriat atana ka duh a, tichuanin Kan fate chutianga hei kan awmna ram te hi changkang a, nichinah kan chairman a sawi kha ka sawi kual a nia. Englai pawh mai hianin phone hi kan khawih mawlh mawlh mai kan fate lah chuan a ram a changkang a, a changkan ang bawkin hmelma tanah hian remchang hi a tam telh telh mai a ni. Mahni ah kan thiannu pakhat ka sawi a, hawi kan fate lah hi a phone ringawt leh engemaw computer engemaw vel hian buaipui tawh lutuk a ka ti a, ram dan a nia nuam ve em alawm a ti ve em mai a, a ram dan kan ti chu America ram dan hi nge pawimawh zawk a, a dan ka ti chu sorkar in a dan an siam hi ni lo in maw hemi hengtiang te te hi a ram dan alawm kan tih zel chuanin Lalpa dan hi Kan kalsan dawn, kan theihnghilh mai dawn a, chuvangin hemi pawh hi kan fate kan eng nge kan tiang, kan enkawl danah pawh hianin a pawimawh em em a, hemi hian kan kan hun tak tak a lang a, nu leh pa te pawh kan ni tawh tunah hian he natna hian he hri hianin nasa takin keini ringtu hian min rawn ti chhe em em tawh mai a ni. Hri dang natna hri lo Bible ah pawh a tia, natna hri kher pawh ni lo, heng pawhin hri tha lo a ni ringtu te tan chuanin. He hian hei hianin tunah hian nasa takin kan zingah hian hun a la tawh a, min ei chhe tawh a. He phone pawh kan fate kan ko a, vawi sarih ko vel an ngai tawh. Hemi leh hemi tlai pawh hi vawi sarih vel hi a vawi ngai tawh a. A hre hre thei lo reng reng maw maw ka te ko ko hian ngai a, a hahthlak. Chuvang chuanin hemi ah pawh hianin kan in en chian leh ngai a. Nimahsela tunah chuan ka sawi duh a, a tawi tawi te a sawi ve ka duh avangin sawi tur em ang. Ka ziak ve ka tia mahse ka ziah. Lo pawh helai ka thlen hnuah pawh hian a rawn sawi tur hi keimah hian a rawn lang a rawn lang a mahse a lang zawng zawng sawi dawn chuanin a rei dawn lutuk a kan tlai lo tih ka sawi duh a a tawp mai mah chuanin chu chu chuan Mathaia kum 16 chang 20 ah chuanin mi khawvel hi pumin nei sela a nun chang si sela tan a enge sawt ang a ti a chuvang khawvelah mi hlawhtling kan tih te hi enge zirna lama hlawhtling te hi kan ngaisang em em a kan ngai ropui a kan fate pawh chumi tur chuan theih patawpin kan nawr a. Kan fate chu tukhawpa kan nawr ang bawkin nitin an thlarau chaw tur leh an nunna chatuan atanah hianin an hlawhtlinna tur atanah hianin engtiang thleng hian nge kan nawr tih hi kei chu eng nge kan tiang ka keimah ka rawn puang tawp ang a, ka fate an tet laiin engvangin nge Pathian thuah kum 10 lam an nih lai khanin engvangin nge Pathian a ka hrilh keimah ka la piang thar lo a ni. Chuvang ni vawiin an ni in piang thar nge ka hre lo. In fate in zirtir loh chuan in piang thar lo nge in peih lo nge eng nge chu ka hre lo kei chu ka piang thar lo. Mahse. Sang sawmkaw pakhat kumah Rangoon-ah chu UBS ah hian hei Pu Hrila te ho sikul rawn kai hlim kum hianin UBS sikul hi an ti tha khawp mai kum tinin camping an nei a, Evangelist an ruai chuah chuan Pu Rawlming Liana te mah han ka kal a, chungah chuan Pathian thun ka lo harh a, chumi ka han hmu ah pawh chuanin tihna chang pawh ka la hre vak lo, fate kha tianga zirtir tur nei tih pawhin ka la hre thiam lo, keimah hian Bible te ka chhiar a, ka bai hak a, mahse ka fate zirtir tur tihna chang hi ka la hre lo, ka hriat hi a tlai tih pawh hi a tlai hle a ni. Chuvang chuanin amaherawh chu tunah pawhin tlai tur awm lo va, an tet lai kan hrilh erawh chuanin kan hahdam ang. Nitin a naupang hi an thluak an hmu tel. Tunah mahni pawh khanin kan faitham kan khawn Pu Hruaia Pu Hruailian te inah kan va kal a, an fanu te kha tawng pawh a tawng thei lo. Ai pe tak mai a khawih ve zam zam mai a, a tluk pawhin a tluk tawh lo. A en duh kha chu a thai ve zam zam mai a, ka en a ka tluk tawh lo a ni. Chuvang chuanin hatiang khawpin naupang hi an thluak a tha tawh a. Chuvang chuan Pathian thu pawh hi han tu ila engtiang khawpin nge ai An rilru a luh ang, an an chhinchhiah thei ang. Anmahni hriat zawng tur te keinu hian kha an rawt hi buaipui zawk mai ila kan fate Pathian chu sikul la kai lo te te kha khati zawng khan kan hruai thei ilangin tam tak hi an rawn chhin kum nga leh chuan tam tak hi a hre ang. Bible chanchin than thu hi an zawt a kan fate engzat nge an hria Bible chhung an than thu zawng an sawi dawn ilangin sawi theih hi a awm a ni a sawi duh chuanin maw chuvang chuanin kan fate kha tum khan zirtir chho ilangin a te te zirtir i zirtir chuanin an rawn len hun a i hahdam ang. Mahse tun an rawn lian tawh a, keini fate pawh chuanin tawngtaina hau tak tawk a ngai ni, chawhmeh tawngtai te maw? Chu chu kan peih bawk si lo a, engtin nge kan ti tak ang maw kan fate? An duh duan an kal zo lo tunah hian thu kan hre misi kan sawi vawi sarih pawh vel an ngai lo, chutiang chuan tinge Bible chhiar turin engzat nge vawi zat nge kan nawn leh tawh maw? A hahthlak lutuk a ni, kan thu thu a, chutin kha kan ti rawh le kan ti a, a han fak pawt chawp leh engemaw chhang leh engemaw vel pek a lungawi thei tur an duh zawng thlem a, lungawi thei an nih rual hianin hrilhel a hlawk zawk. Nakin a tuna an luhlul lutuk tawh maw? Kan ai an intih fin tawh lutuk chinah chuan a tih theih tawh lo. Chuvang chuanin a hahthlak lutuk a, hrilh tawh lo law law ila ka tah chuan tawngtai a lutuk maw? Nasa takin tawngtai a ngai tawh. Chawngei te tawngtai a ngai tawh. Ai, kan fate kei chu ka ngaihtuah nang ni pawhin a kan hmangaih em a. Ih, mi kan hmangaih em a, mi kha vang rawn kai te se kan fate kai ni lo ta se chuan a pawi viau ang chuvang chuan kan fate kan nupui pasal te a pawimawh ber zawk. Kha kha vei hmasa phawt ila tichuanin Tawngtaina nasa tak hi kan mamawh tawh tunah chuan keini fate nula tlangval nei tawh tanah chuanin chuan kan fate te Bible hming a sawi leh lo pakhat chu kan fate min hmuh ngei hian tawngtai leh Bible chhiar hi ti ang chu chu kan faten nu hi khawvela mi thiam pui pui pawhin an fate an thunun thei chuang lo engvanga Pathian thu lo chuan an hneh chuang lo an rawn lehna tura kan sawi hian an duh lam kawng an kal tawh chuan kan fate hi ania min zah tu chuan nu leh pa te kan fate kha min zah a kan thu an awi a tu chuan keimah hian Pathian eng hi a awm angai. Pathian eng hi mihring thinlung hnathawk tu a ni. Chuvang ka ti suh ti rawh ti tih ringawt te chuan nakinah ka ngaina rawn hre lutuk tawh. Chuvangin keini tih ringawt in an nung tawh lo. Hengah phei chuan hei a hei chuan bete pawhin a chu e kha eng emaw timi rawn hnial ve leh zat zat tawh mai a, a fair lo e te hian ti ve ve kan awm tawh chuan a ti tak tete pawh kan fair lo kan kha kaw ramah chuanin nu leh pa hi fair lo eng ang mahse kan ngawi emaw an ang lai phei chuan duh lo khaw danga mi hmuh ngai miah lo pawh an lo neih tir tawp tawp mai a. Tunah chuan kha ti dawn te hei chen te pawn a fair lo an ti nghal mai a, khatiang kha ni tawh mai kan fate ho film dan tawh chu maw chutiang chuan kan hneh tawh avangin tun atang chuanin kan fate an min hmuh ngei a kan chhiar te kan tih te an tan kan tawngtai sak a ni tih hi kan fate an hria se chu chuanin an thinlung an hah thawk ve a ni. Chuvang chuan nu leh pa te kan fate min hmuh a Bible chhiar ngai lo lutuk te a i chhiar loh chuan chhiar loh kha ti mar a nunah pawh an rawn ti nghal mai ang che. Chuvang chuanin an min hmuh ngei a kan chhiar vawi khat chu ka ni dawn nia. Nitinin, nitinin chaw kan ei a, chaw kan ngai, kan taksa tanah chaw kan ngai pawimawh, kan thlarau tana kan ngai pawimawh lo pawi pawi lutuk a ni. Chuan ni khatah Bible chang khat emaw, mi bung khat chhiar tih harsa lo tak a ni rei lo te ni hnathawh hah kan chhuan lam a, ih hei chu chhuan lam tak tak a ni. Chuvang chuanin eng hunah pawh hnathawh an hawt ban hunah emaw, thawk tlai kal tlai deuh tanah kan kal hman emaw, tlem azawng hi chu a tih theih lutuk. Chuan kan fate tana hmaah Bible kan chhiar te kan tawngtai tam te hi nakin hnuah kan tana nasa taka rah chhuak tur kan fate hi USA tak awm a kan fate tana awm kan te kan fate zirna tana kan te sap tawng an thiamna tur mai mai leh zirna an puitlinna tur ringawt chuan khawiah pawh mahni ei khawp chu eng ramah pawhin kan hmu thei. Kan zir thei sap rawng pawh keini ramah te pawh mi an thiam lutuk, keini la thiam lo mai mai lo, mi an thiam lutuk a lo maw? An sap tawng a chhungkua hmang te an tam lutuk tawh kaw ramah pawh maw? Chuvang chuanin a sap tawng thiamna tur mai mai maw USA sikul a kal tih mai mai, chapo na tur mai mai hian America hi kal lo, kal ni lo ila Lalpa tana rawng nasa taka kan bawl theihna tur he ram nei ti eng tur hian keini chu kan tawng thiamna daih lo pawh ni se kan fate kan kan thlah kan thlah lo kal tur te hian Nasa takin Lalpa rawn an bawl thei ni. Chumi atan chuan vawi leh nu leh pa te nasa taka kan tawngtai te Bible kan chhiar tam ngai a, chu chu nitina kan chaw, thlarau chaw hi a pawimawh em em a, thlarau chaw i lo inti nge? Mihring taksa pawh ni khat lek, zing khat lek kan chaw hei pawh kan kan chaw hei tawngtai kan kal te hi kan sawi thuah ang kan chhuang em em a, ni khat maw vawi khat chaw, zing chaw maw tlai chaw maw chaw kan ei lo chu chaw a ni. Mahse Bible erawh chu chhiar loh hi pawi kan chhiar tawh lo reng reng, chaw a ni tihna chang pawh kan hre tawh lo. Piangthar tih tur emaw, ih kohhran upa te leh engemaw ih thlarau mi deuh te tih tur ang te kan dah mai mai tawh. Chaw a ni. Taksa chaw kan ngaih pawimawh he thlarau chaw pawh hi thalai te i ngai pawimawh in chaw a ni e tih kha kan chaw tak tak zawk a ni tih hi kan ngaih pawimawh a ngai a. Chu chu ih engpawh ni sela kan ti kei pawh ka piantharna tur hian ka pa hianin a ti tul em em a. Ka fate piantharna tur chuan tin chu camping an kalnaah chuanin pawisa te ih min pe a. Kan khan thawh lawm zin a thlai chi tur nen chuan kan kal peih loh hau lutuk a, bus a thleng tluang lutuk tho kha lai kha mahse taxi min kal tir reng a, nitin taxi man kha min pe a, kan kal kan hmu nauin nute nen a ni kha chu enge an tak pawh kha min hmasa teh e. Ka hre mang lo te kha ti mai mai a, vawiin zing ang pawh kha ka sawi dawn a, ka ti a, za vak lo a, ka sawi dawn a ti khan kan unau in ka pa khan tul ti lutuk khanin taxi va kal lo min ti a, bus he tluang taka kal theih reng tur pawh a kan pian thar tur tha hnem ngai in pian tharna tul ti phawt chuanin ti khan ka pan sum leh pai nen kha ti khan min kal tir chuan kan fate Pathian thu an harh a, Lalpa lam an lo hriat ve theih na, Pathian thu an tui harh te chuan tui harhna pawh an nei lo a ni, mawhchhiat tur pawh ni lo a, tui harh lo, tui harh lo ti vat vat. vak pawh a theih loh a, mi tui hal loh mai na maw na na chu tui in duh vak te pawh a ni lo, chuvangin a tui hal theihna turin kan tawngtai ang. Tawngtai na nasa tak nen chuan anmahnin khatia zawi zawiin an rawn kal mai tui duhna a rawn nei mai a, helaiah chuan camping tih lah awm si lo, khusat emaw kan nei si lo a. Hetianga mi tu emaw an rawn pian thar tur inah chuan a rei dawn lutuk. Chuvang nu leh pa te thalai pawh nangmah nei ngeiin he Pathian thu ah he mi ramah hian Lalpa min hruai thlenna kan damna kan hriselna vawinia kan nung kan nung kan che Lalpa tan ah amah atang leh amah avang leh amah atan nung kan ni maw chuvangin kan nung kan che a eng atan ang e he khawvelah kan lo dam ve ringawt te hi nitina ei ringawt leh zir ringawt leh kha mi mahni tan taksa tan ringawtin khawvelah Lalpa'n min zuah lo. A rawn bawl turin a tan tangkai taka thawk chhuak leh turin tunah kan thalaite in rawn zir a, sap pawh in rawn thiam a lawmawm. Kha in thiamna kha nakinah rawn bawlna in thiante in kawm phak phak leh in in phak tawk a, Lalpa rawn Lalpa chanchin tha hrilhna atan a ni tih kha kan hriat a pawimawh chu chu vawiinah hianin kan tlai lo e, kan phak tawk theuh ah tih tawpin tan mai la, fate deuh nei na naute deuh nei ho kha in vannei leh zual a ni tih ah hian nasa takin thil an hman lai. Tih an nawm lai hianin ti hram hram ru, in inchhir lo ange tih kha Winnie-a hian ka rawn sawi tih tawk ni se Lalpa kan zat ang rawn insawn sak rawh se. Amen.